ole vo in chu kapanunga te lawlama Sawhthing kan chawa a havin hai an uizau para tenen kan chu aina chang hian ron tilangila min me tuipui khop maya khang hule phui nam ti polte marcharot dal te sare ngangai lo hui re ngangai lo atui lutup tup ani kan pumte na deuh chu ma thak bok si a chuan hela hilal mual mun ani a view hi nuam em a hai an lote kan han bel chiang ve do na an huan ram te ani a Sawhthing hi tuna hian an chau chan me ka hai di te hi nal topa eden huan na mulo tan po eden huan ti thai ko pa mun nuam le remani a hai kong po om chau puta a mun hi arem ema hai thang lama an khamani a an Sawhthing a chi tur te po hai alo da khom chawa an Sawhthing po hi at chapa ngai ema hai a mun hi anuam kan ti to kha khang hula anga ngai sia fe po anuam khop maya hai thingkung lian pui te oma a mun hi azol boxi a chuta hetia thala ka en ai hian a huna nuam to pai kan chu sa te po kan ron tilanga chuanin hei a view hi anuam to pa helai lal mual mun shim te hi chuan hei an huan ram vel hi arem em atin hei kan Sawhthing chu na po bucket ten kan han ti a ipte in a no ngai lawin tian bucket hian i lo ti ve ngai lawani chuan lo ti thin la rem em buka ti hianin hei anan hai tura alai te hi nuam em a hei a Sawhthing hi chavut ang chu ani em chuang lawa ma ro chu chetak ang te choi chia lem lawa tun lai anga chuan Sawhthing chu nei chapol takania hei zo para po nuama ti khop maya hei hi anei tu pa ni a abula na tho chu nuamin khiang ra tla ang su in kan khide reng maya thil tam tak te kan soya in po ton na chu kan ti po in khai rwal le a u first lar ni bokin min chom boka tian kan nula ten an han chau mo maya an huan ram te hi nuam em a hela hi kan chu to nu na ni a fai to pa chuan hei among lama chang te kan han chan chau le a vo in chu zo para po nuam ti em atian lo te kwal ve ngata chu tur ma bak bolanga khop maya tian kan han chau hlom tur maya anuam khop mai khwala anuam boxi avo in zet chu kan hlim tang boka ti hian kan han ti ne wa Sawhthing chu hi anuam ve em a alo tak that phei hi chuanin thil nuam tak mai te hi ani ve a ti pa in tian kan han in bora anuam ve em a chuan hei helai po hi atak tha em a hetian han ti fai la han thing chotila han che pop lo hian Sawhthing chu han helin han ti kwal veli la chu ta han chau pop mai la chu tiang chuanin a chadu em a chuan hei i ro aron sur do na wang khanin thli te run tle na sa khop maya kan hlau thong dewa khama in sa seng turin kan phaya chuan ro kha chu aron sur nat vak lawa wang khanin kham chunga khan an Sawhthing chi te kha kan han siam le lopa chuan chu mi hnuwa chuanin ho te alo huna kan han ho le a kal kong te po hi lalmol kong hi anuam reu em a hei na thel rau vel te po hi atam em a kala nuam reu hle a chuan hei kol po lo moi khop mai ani tla tur mo chuan sun hlu kha akunga khan pahni chia lo ra kan han in se phel le dia ta chuan mel chetak in kan lo lang ve mai ta a chu tiang chuan hei lalmual hi la khui thei hi an ching thalom em a anuam khop mai chu vo in ni kan hun manani